Awle vawiina kan react tur kan en ho tur chu hei hi Siamsiami Pachuau YouTube lama a post a nia. Valentine's Day zana ka live performance a ka temper ka loss avangin min ngaidam ru aw khawngaihin tiin a post a hei hi ni thum liam ta mi kha a nia. Hei hi Valentine's Day zana party na lunglei mi ni ngeiin ka hria a a hmun hi tichuan kan en ho dawn nia kan sawi zel dawn nia. Mahse stage ah ni tawh lovin aw stage ah chuan kan lam ve lo a ground ah kan lam ang siam siam hi zai turin Saisa lawna ka aw chau deuh hlek a tia zai mai mai teh lo tia hei hi fiamthu chuan lam mual vel angah te chuan kan ti ve thin tho a mahse hetianga a zai thiam te va hriat tur a hmun leh hmuna a zai mai mai teh tih hi chu a ngeiawm ve a rilru nat thlak ve duh reuh ngawt ang engpawh ni ta sela eh hei hi helai hmun hi. Sipai hmun a nih ka ring a, Assam Rifle hmun a nih ka ring hei. Helaia tuna lo lang hi siam siamin a kal pelh tur chiah hian RP sipai RP a awm a, heng hi sipai hmunah te chuan an awm thin a. Khami an area chhunga discipline keng kawh tu ber te an ni, an pawimawh khawp mai. Tichuan veng tun awm hran lo nge ni dawn ni tikhian mipuiin an bawh buai nuai nuai mai a, siam siam hi khian pawt a en nawn leh ta ila an pawhna lai hi. Mizo chu manners kan hria ti ru. Manners in hre vek em? Tin, Challenge ang ka dah dawn. Tuna mi ang kha chu world level ah pawh a ṭhing an tih ka ring a, zaithiam te zai dawn a stage atanga lo pawh nghek mai, tlu lo chauhin a ni an lo pawh khan pawt thu hnawk mai a, a zia lo lam deuh chu a ni. Nikum nge kum hmasa lamah kan sawi tawh a, eh zai hau chhum stage atanga pawh thlak chawrh a ni tawh a. Tichuan, hmun dangah pawh zaithiam pakhat khawi emaw campaign naah an pawh deuh ngawng ngawng kha a awm tawh bawk a. Hetiang chi kha thleng nual thin a ni. Tin, Mizoram mai kan ni lo a, khawvel huapah pawh hian a lo awm ve fo tawh thin a. Eh, mic a zaithiam in an chhut fak te tin an vawm te a awm nual tawh thin tiang kha. Eh, Mizoramah chuan han tih let em em a awm chiah lo a nih hmel a, a kan la zia viau a, chutih rual erawh chuan eh community tlem te kan la ni a Mizo hi chu ti teh ang. Hetianga inti tur te tin a a tuna sawi pakhat ka rilru a rawn engloh deuh chu rawn dek deuh chu lungin min vawm a ka ka zaina pakhata tih kha a zia lo hle mai a, engati nge ni ang aw kan haw viau mawni aw ka ti siam siam hi. A comment te ka en thin a, ka chhiar thin a, a a tawng mawi lo ni lo se hmeichhe la upa lo la fing ker kawr tak a ni lem lo a, la a buang mai a nia. Thil tia te a video chungchangah te eh mi pawi a sawi em em ka hre lo a ni mahse a che vel hrim hrim hi lo ngei em em hi kan tam niin a lang a, ah heng ho hian eng nge maw aw kan duh eng nge kan rilruah hian awm ang tih hi ka ngaihtuah thin a, dua rawn zai a ni mai a, dua rawn live a ni mai a. Kan society pawi a sawi lo a, tin dan pawi a sawi lo a, eh mi tan pawi khawih engmah nei lem lo a ni. Chuvang chuan eng nge kan huat em em na chhan hi ni ang aw ka ti a, hma pawn ka sawi tawh video ah lar an duh chuan troll te sawi chhiat te zo ve rawh se an ti leh ngawt zel a, eh sawi chhiat tur hian tumah an inti lar lo, eh Tin, sawichhiat awm hi chu awm ve bawk a ni. Sawichhiat khiang an ni a tih vanga awm lo leh tul lo thleng thleng a sawichhiat vak hi a mipa rilru lo a mihring zia lo ti teh ang, mipa mai pawh a ni lo. Tin, hei hi Lunglei lama thil thleng a ni a, Lunglei hetiang ang chi a thlen hian Lunglei ho chu tiang chi te, chumi khua chu Mamit ho chu, Saitual ho chu, Serchhip ho chu in va ṭhing ve Champhai ho chu tiang chi a khaw hming hmer zawnga intih nghek nghek mai hi mi pahnih khat thil eng emaw ti mawi loh avanga lo tih nghek chin hi a fuh lo ṭhin khawp mai a, khua ang zawnga in dem vak zel ang chi hi thil ṭangkai lo a ni. Khang demtute kha hemi titute nen hian thuhmun vel reng rilru in ang tawk vel an ni thin. Kelly ah ka dah dawn nge? Ka ta tur ni lovin Kelly tur. Ava mak niai niai ve le nghawng nghawng hlawm mai chuan an rim tur a hriat lawk theih vek mai se tia han han en ringawt pawh hian an kuah thuak thuak mai a stage a Mizo hi mak khawp mai kan ngaihsan vak lo pawh hi stage a an han din hian thlalak pui selfie pui va chak tlat mai hi kan pung hluai zel mai a mak khawp mai a hnam dang hi an ti ve emaw ka hre lo a eh buaithlak deuh a ni zaitu tan hian thawpik thlak dawn riau in ka hria hei ah an hual nuai nuai mai a a buaithlak hle mai security an awm lo niin a lang a tunah hian hei an veng miah lo niin a lang a eh tianga zaithiam an bawh buai hi thil ah an zai pawh ti buai a tin chet vel pawh ti hrehawm hrim hrim a lo hmuh ringawt pawh hi a hrehawm a ni Mizoram hi mak deuh mai a nia zu khapna ram a ni a zu khapna ram a zawngah hian zu tamna ber a ni thung a tin zu in inngaih theih siak hei hi kan intih hmuh em em bawk a ni zu in ngaih theih loh deuh hlek nia kan hriat chu ah zu rui ti zawk teh ang aw zu in chu a in tawp thei a zu rui ngaih theih loh deuh hlek hetianga khawlai lo rui ah lo ngaih theih loh emaw hetianga kan ngaih chu a bik takin social media velah phei chuan eng nge nih bik a tha famkim bik ami an ti daih zel a ni a buaithlak khawp mai zu rui in ngaih theih siak hei hi tunlai leng nasa leh zual khawp mai a ah zu rui te an za len em em a a zu khapna rama zu rui leh zu rui zalenna ber leh ah zu in tur tamna ber pawl chu nih ka ring kan ram hi chu ah chuvang chuan security te a that a ngai thin khawp mai tiang hunah chuan a bikin hmeichhian zaiin. Hei a zai tunu pawh an hliah zo vek alawm hetah hian mipa ngai tak tak te chu an awm a an va chi bai a an va chi bai zeuh a thil pek te an va pe a tikhan an kal leh mai a tun tum chu zai lam chu kan luh chilh vak lo a a chhan chu ahh a zai pawh hriat hleih theih chuang lo a thawm a tam bawk si a a clear tha tawk lo a tin ahh hmeichhe rep lampang hi ka tui ka tui chilh loh hrim hrim a ka ngaithla ngai lem lo a hei chuvang chuanin ahh helam hi chu kan sawi vak lo ang. An lam tui khawp mai hei hi security an provide lo a a buaithlak hle mai nge security te hian an en liam tawp nge bo pen deuhin engdang an ti nge man dawn ni hei hi hetiang an han pawh tawh te chuan an buaipui dawr dawr awm tak hi ania. Tha maw a thawpik thlak ka ti reng a ni a hrehawm ka ti reng a ni eh an hual chep tuau tuau a zaitu tan pawh zai hleih theih loh khawpin an hual chep a siam siam i hmel kha in lo hmu ang a a mang ang a ni hrehawm a tia ni min lo um zui zel a tia a rawn au chhuak a engah mah khi a hmel khi an en ta ula a sir ami khi. A tia sawi chung pawh khan enga tan mah tilo thinrim tawh tih an hria a, ning tih an hria a. Engah a man ngai lo an la nui vel an la inti thei zawk emaw tih tur khawp a la ni. Mangan thlak deuh a ni. A buaithlak hle mai. Hei chu international level ah pawh ṭhing ber pawl a ni ang ka ring. Performance laia che ṭhing te tih dah khawm pawh a ni ila a top ah a han awm ve pha mai thei a ni. An sap ho ah deuh deuh karah khan maw tel ve pha ngei ang hei chu. A hahthlak hle mai siam siam hi khawngaihthlak hle mai thawpik thlak dawn lutuk a ka lo en ringawt pawhin ka lo hah kei chu. Ka van khawngaih ve aw amah zawkin hreawm a ti leh tho bawk sia eh khatianga enge a an ang chhuak ten an an hau anga an awm te kha a inthiam lo leh tih hriat theih a ni ah zai pawh zai hlei thei lo ni ber a kha. Aw an arpi te an rawn lang khup khup a khi a palian pui pui an nia hnam dang vek an nih hmel a an hotu pa in a rawn kai hruai bawk niin a lang heta i kawr kawr tial ha phone hmang hi a nih hmel a tichuan an rawn hual deuh khup a chuti chung pawh chuan ah pangngai taka va chibai te kha chu thu hran a ni ta ang kha chu sawi lo a sawi lo a leng a nia thil pangngai a nia. Hei a kawisawi lam ang chi inthlep nel nel ang chi ho kha an pawm an chaw an nawr sawn pawn an chhuk tha duh der lo mai a hei engtin nge an tih zel dawn a ni. Khaih hei chu tu fa tak ni ang maw pakhat kha sipai khian a chawi sawn a a sipai a duty a nam sawk ngam nia mawle aa khaih a va hahthlak bet bet ve leh aw. Khawn kawrh tlak a nih khi khi a a zah theih loh ah pawh a u chhuak deuh a ni police hetiang force lampang te police te a rui chunga khatianga la nam a la tih let sawk sawk ngam kha chu a zahna tlak chham thlak deuh lam chu a ni. A tukah chuan hei ka ka rui lutuk a engmah ka hrelo a ti daih ang mahse ruih hian engmah hrelo hian engmah hrelo chuan chat thla thin an mu der thin. Ih video in an la fer fur a hei duh ngei a che chhuak an ni thin tih hi ih hria ila tha awm e. Aw. Aw, hun rei lo te kan chawl lawk ang. Stage lamah kan hmai deuh a, kan sound system ah buai a awm a. Mipui te khawngaih takin thu kan awih hram hram dawn. Mangan thlak ngei mai hei zai zo thei hram a a tawpah chuan eh stage hi kan lawm tlang a niang khi an la awm put thut mai stage lamah eh tiang khan Assam Rifle te an RP te an zaidam ka ti khawp mai a tiang khan an dawng sawng thei zawk a Mizo duty na hmunah tiang khan awm se chuan eh khai an nasa lo viau ang engpawh ni sela ah a zia lo ka ti khawp mai a hetiang thil a thleng hi tin video tunlaiah chuan an lek fer fur tawh a tiang a bik takin stage angah phei chuan ah eng nge min lo lak tih ngawt theih hi ni tawh lo min an la dawn tih kan hre lawk vek a min an tin thup thin tih kan hria chutiang kara kan lo va in show off ngam a nih hi chuan ah a lar vel te kha chu kan phu ve reng ah hian a ngaih theih a tin kan zai thiam te. Zai mite performer hrim hrim a ni ang chu lam thiam te pawh kan zah hi a ngai a ni. A mihringah anmahni kha an zah awm kher a ngai lo. Ih stage a nihna vang hrim hrim leh kan tana an rawn perform na hrim hrimah hian zah hi kan zir ve deuh a ngai niin a lang a. Ah hetiangah chuan mi nawlpui chu kan pangai lutuk kan zia viau. Ih zu hi han fak dawn viau thin mai la han sawi mawi dawn viau thin mai la a mawl ah hian lo thawk na em a lo thawk mawl thei em thin a hei hian mualphona min thlen hnem em em a ni a hnam ang zawng te pawn tin ih hmun dang dangah te pawh mizo kher lo ah pawh ah chuvang chuanin hetiang hi chu hetiang ti mi ti thin ho hi chu dim viau hian ngaiin ka hre lo a ah he tunah pawh khian an dim viau in ka hria kei chu ka dim vak dawn lo a eh mawl level ah pawh sang deuh mah mah a. A zu kan in thiam lo kan khap kan tihna chhan pawh heng ho vang hi ni maw dik taka sawi chuan ih a thawk na thin em mai a a tiang hi kan tam ve bawk sia kan kawl ve nul bawk sia mizo te hian chuvang chuan zu khap lo thei lo dinhmunah te hian kan ding ve bawk ni hian a hriat a nia tawh bera kan sawi leh duh chu ah zu in hi chu kan sawi lo ang a zu rui thlavang in hauh siak khi kan bansan a hun tawh khawp in ka hria zu hi chu a kan duh lo fer fur a a tha lo tih kan hre fer fur a zu in pawh kan ngai thei lo tih kan hre fer fur a chutih rual erawh chuan an laka hma lak a nih te ah tin ah eng emaw action lak a nih in zu rui thlavang hauhna thu hi a tam thei em em a hei hi an huang tau phah na chhan ni hian ka hre ve tlat a chuvang chuan zu rui ah hi chu mahni duh thlanna a ni chuvang chuanin a zu in chu kan sawi thei lo ang mahse zu rui kher kher hi chu an thlavang hauh lo ila chu chu thil tha ber ni hian ka hria a ni zu ruih hi chu bible pawn a haw em mai tha lo a ti em mai chuvangin hetiang thil duam lo deuh deuh hi kan lo rui emaw eng emaw lo nih pawn ti tawh lo ila a tha in a lang a. A chhan chu keimahni ruih ruih kan lo rui a nih pawn keimahni buai buai kan lo buai a nih pawn thuhran midang te ti buai zawnga khawsak kher hi thil tangkai lo ber a ni. Eh hetiang stage ah te mipui hmaah te midang harsatna siam ngam te a mawi lo zawnga khawsa ngam hi chu ah keini pawn han tar chhuah te han dah chhuah te hi kan inthlahrung lem lo. Eh kan hmaizah a vak lem lo tih hi min lo hriatsak ve hrim hrim dawn nia. Tichuan uluk deuhin video te kan en chhuak a. Kan thlir uluk viau in a hriat a, hemi chinah chuan Siamsiami Pachuau hian ngaihdam han dilna tur mipui hnenah a neih awm a hriat lo a, a chhan chu a tibuaitu ten an zar hneh ve em a, an tibuai hneh ve em a, hetiang ai chuan zai buai bawk nen rilru pek ngai bawk nen. Tin amah la naupang ve bawk a, a buaithlak ve dawn em a hei hi eh chuvang chuanin ngaihdam tih la ngai khawp a ni awm chu ka hre lo hei chu eh ah a ama dinhmun en hian a tih tur awm tak pawh a ti niin a hriat a ni. Pawh ni sela a zia lo hle mai a tiang hi tawng tawh lo se ka duhsak pui khawp mai.